Chhuah thumnaah khan Nghalrul a kah thluk thu kan ngaithla a. Chhuahlihnaah hian a kah thluk kha engtin nge ni ta zel tih atangin bul kan tan ang a, a thil tawn chanchin dangah kan kai chho zui nghal dawn a ni. Chuanin a hla tawh ropui sia tlai tawh sia kawng e, a kawchhung i kah loh chuan vawiinah chuan Buk ka thleng zawng em ka bo dawn nge dawn lo a zawr nghal ram chu zau sia mual in ang a tam sia mi tam tak ram vak hian bo fo mai nia ram kha nia ka chhung ka ah loh chuan vawiinah ka thleng chho peih tawh lo ang tia ka chhung kha ka zai ta keimah khan ka bei ta ka ak ta kal chhuak chho leh kha Lai kungah hian kan lawn a, kan hawi thla vang vang kha. Kan buk te chu khu mi kan vanawm vahna atang chuan khi tah ti a nia, mahse ka awmna atang chuan khu ta khu tih tura hla kha a ni thung a, ka han kal hla sia. Meikhu hi vanlei siam khan a rawn chhuak ran zam chiai chiai hi ka awm a, meipui meikhu kha. E khu khu kan buk a nia nga, kawr zi ding ber kan buk pawh tu hnai ber, kawr zi ding ber hi peng miah lo in zawh thla ngar ngar ila kan buk ah ka chhuak thei dawn ni khu ka ti a. Buk thla ta ngat ngat mai a, chu tar sawm bawr velah kan inkap a, a kawchhung te kan hai a, kan chhuah chho meuh kha chuanin a 11 a ri daih tawh ang a, a kan thla ta kha kal rei siah an ka thiante khanin e tun chin chin a lo haw lo chu sa kan inpel pawlh si kaw kulh nen rabung lam nen an inral palh ta nih loh pawn a che sual aniang An ti awm ngaihna khan lo hre mang tawh lo a ni. An lo mang ang khawm a, ka nau phei kha chu lo mang ang khawm a, lo tap teuh tawh mai a. Khan dar khat bikah dawnah khan buk kan chhuak thla hlawl mai kha. Ka thiante pawh khan i kap em han tih pawm lo, he hei le a rawn hawng e, min lo tia. Enge a teh teuh a an ti a, sakaw chhung a ni hi ka ti. I saka la kap leh nghal hei kaw chhung rawh ak teuh mai ti a. Bawr ta mam mam a, chuan a tuk kha inrin ni a nia. Chuan a tuk inrin ni ah chuan a thiante kha an va kal leh a, ka kal peih tawh lo ni min a ka tal chau lutuk a, tukin chu ka awl mai teh ang ka ti a, kan nau hming dai lo a nia nghe nghe a keima pianpui unau kan ei rawngbâwl tu chu ni pawh chhuak tawh a chawchhum te kha suan tawh a, a ka u keimah ka han kal mai ngai ka pe lo chuan a khai engmah i kap lo ang awm mai mai rawh. Ka sat pel ngai vak lo hi ni bawk sia mah lah kha. Awm mai mai rawh. Keimah buk chakah khian thiante thawm ngai thlen. Ka han kal anga thingah te ka han lawn anga. Ka han kal anga keimah ka tiat tiat pui vak lo khan silai mui chauh kha ka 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 chho ta. Chhak deuh tlang dungah hian then sen buk kungan ka lawn a, ka hnuaia ka silai ka tung a. Khanin rei lo te khan Ngal rual kha ka luai a rawn chho ta zung zung mai. Thai u ka ti anin ka chhuk hmanhmawh kha thawm kha din thei hek lo. Ka nghing luai luai a, min tlan let thla leh ta ka thlangah khan. Tla ka um thla rawk rawk a, tlang dungah hian pathum kha lehlam nak pekah khan la awm rawn tlan chhuak ve tur kha pakhat khan dingah luangtai tam karah hian A ding hang ruah hi ka zuk hmu kha. Tlan leh khan hmanhmawh deuh mai hian kan kap leh a, tin pawh tin tha hman vak lo hian ni ka thian te rawn um kap thei lo rawn tlan chhe chho kha lo nia. An nge ka vak ta mai lo mawle. Nge ka rawng rawng mai a, nakinah chuan nge ka rawng rawng ka ti lo khan a tal chawt chawt a. Tal liam tha leh ta mai a. Engti zia nge emaw chu ti taka ngek si thi lawi lo. Ka tia a kah hmun kan en a, a thi ve phung lawi sia. A mu thuai kha ka mal te ai sang ah hian a thuai a. A thuai sang si, mu mal chauh ka thun bawk si. Khai, hei chuanin engmah a sawi lo ang. A thi theih tawkin a kap mai mai ni hi. Engmah a nih dawn lo hi ka tia. Silai kha ka thun leh ta. Ka thun lai khan ka thlang kawrah hianin kawr te hi a awm a. Te hi a ri leh pup thin a. A ri leh thin tiang khanin rilru te te khan a khai. Helaiah silai ka kap vak a, khulai a ri pawp pawp tur ka kah hliam kha ni mai ang a ti kha ka ngaihtuah thar leh ta, ka phur leh ta deuh a. Ka zuk ve thla ta kha a ni. A kawng ruh a zang ruh chhawk ti chhe tawk chiah hian ka lo zuk kap kha lo nia. A kawng awp si, tho thei lo thawh tum, hmalamin nem kang si an kal dawn a ti thei si lo. Han tlu leh thin khan kawrte dum chirh deuh ti tih kha a lo delh ri leh thlawp thin kha lo nia. Ka te ka ve thla leh ta. Hello. Aw, ka hre reng a nia, a ngaihnawm ka ti. Kan ve thla leh kha. Aw. A chalah kan kap leh ta. Chu chu sim sal a ni ve leh thung ta. Aw. Buk atanga hla vak lo kha a nia. Chuan ka thian te ka lo hawn khalh leh a, a rawn hawng a, In hmu em? In kap em? Ka lo ti a. A kap lo. A um chho a, ka chhak lawk khan kaw kulh pah nia, kap ta vak sia ka um zel ngam lo a, ti a. Keimah ka nih kha ka ti e. I kap thlu e, da tlu e ka ti a. An sum engzah nge? A sum sarih chet chu ni lian ang reng khawp mai ka ti a. Pali chauh kan ni si kha. Ti kan tiang kan tia kan han rel a, pali tan chuan kan hawn theih kan ring si lo. A hmun lo e. Kan hnungzui pa hi han hawng la. Chhungkhat theuh kha, pahnih theuh mahni chhungte kan duh duh kha an pun ila. Zing an lo kal ang a, chaw kan lo chhum teuh ang a, chawhmeh sa nen heta zing chaw ei turin Keini pathumin phita ka kah hmasak kha kan lo han la ang a, lo kuai khawm ang a tichuan intiang u kan ti a, Nungzui pa kan hawn tir ta. Chuan a zan, rinri zan chuan ka tia buk sira Sa a pu lunga kan phaw lawk lawk kan dah khawm deuh kha. Mi lam dep ah khan ka mu a, ka thiante pahnih chu ka piah khan an mu a. An silai kha ka tluk phei a. Khan an muhil, ka thiante kha an muhil a, an hnar tluk tluk tawh kei kha ka la muhil lo. Tuanna reng reng hian a muhil thei lo pawl an khat tlang a. A tho ta tho a, meipui hi ka tuah eng zel a, ka tuah lu mai thiante an hnar tluk tluk a kei chu mu mumal lo hian ka awm thin a. Meipui kha a rem tawh deuh a la eng alh deuh lup lup hian a awm a, buk chhak lam atanga rawn ri thla ta bawrh bawrh a, kha ti lai buk mei eng deuh bulah eng sa tak tak a rawn kal ngam vak a ka ring lo. Sakuh nge nge eng nge mawn dawn chu ka ti. Silai la lo khan ka tho a, khawnvar ka la buk sir ban vuan reng khan kan chhun kha. Kan sadah khawmna bul lawk ah khan sanghal sum li awm lek hi a lo ding ran mai a. I khai aw, sa ni reng mai ka ti. An kun lut leh a, ka lut chung a ka silai tluk a ka han ban leh. Chutih chhung chuan a ni leh phat ta bawk sia. Kan chhun leh kha ah kan liam tura hnim han tih hnin laih laih hi chu ka han hmu hman chauh a. Kha kha ka ui khawp a, a tun thleng hian ah silai nen khan lo lo tho ila. Meipui rap reng khan tlu der a han kah tur sawi ve reng reng a. Aw kha kha ah chumi tum chuan chu sum ruk leh sum sarih chu kan hawn ve a. Ka thian tum lo kha chu khami tum kha an tum a tha lo a. Thal an thlah thei der lo a, thal thlah lo in an tum tla. A khan te kha nia an kawm leh tak chuan kan sawi leh duh deuh mai mai a. Tin, Ngaihnawm khawp mai. Chuan ka savawm kah chungchang pawh kha an sawi ve leh mai mai kan duh deuh a. Kan thu ka chu ka hrilh tawh che a. Kan ram chhuak a ka pa nen kan unau zinga naupang ber hi kum 12 vel a ni ve tawh ang. Kan hruai tel a ka u nen. Kei khanin Tukpili phir rambuai lai khan a sipaina local arm an khawm an man khawm camp an dah kha kan zu haw thin a, kar khat lek hi min haw tir phal a, kar te te hian kan haw a, kan va ram chhuak lo mawle. Khan tlai kan luh tlaiah khan sakhi hi ka ko a, tlai i tlak dawn tawh hian a rawn kal kha kan inkarah khan a thla rawn pit deuh mai a awm a, a rawn dai a rawn kal zawm duh tawh si lo a, mai tang khan mi en a, a te reuh sia a ir hi a lang a, hma zawng hian a ding a, ban pa ban tiat lek hian a sen rah mai a, kan vang vang thin a, ka tai la sa ka ti chiau mai mai ka thluk si lo chuan ti te tin ka sawi anga buk ah khan emaw rawn kah lo reng reng leh te min ti dawn si ti mai mai khan ka inngaihtuah a ni lo e. Kap ringawt mai pian kha te a lehlam mupui mal ka thun zawk khan khup chhuan chhan khan ka tin vang vang an kap ta lo mawle. A reh hmiah mai a, tlan thawm pawh an hriat phahna tur an la thlang sia maw awmna kha a thelh sia. Ka chhuk thla ta, mi a lo tlu a, a ir tak mai hian ka lo zu kap kha lo nia lo fuh khawp mai a. A fuh khawp mai. Nge ka khak chho ta. Hemi a ngumah hian ka kahna mu kha tlang lo deuh a pawng par a. Aw. Nge maw sakhi len vak lo nen a tlang loh chu le ka thun tlem pawn ka hre vak si lo. Ka kahna vak lo mun chu ka tia. Silai ka duhna deuh hrim hrim a kei chu ka pa pawh kha ni deuh a. Aw. Hliam sa hliam hi ka duh vak lo deuh a. A fuhna chu thu dang ni se. Kah nat zawng lo avanga thi lo hi awm ve nual a ni sa hi. Chuan he kai a thun tam deuh teng ka tia kan thun leh kha ka lo thun tam khawp mai a. Ka kal dawn a zing kal dawn khan ka phawrh then deuh teng teng em em chu a ka hre maw mai mai ka ti ka hawlh nau nau a hawlh fung khan ka khan engte i tih dawn a ti a a thun hi tam lutuk deuh in ka hria han phawrh then hlek kan duh mawle ka ti a pu mai mai rawh sakui tling an hmuh hi chuanin silai thun hi kan sit duh khawp a nia a ti thang lang a ka pa khan ni taka lawng ka ti ta pu liam ta mai a ngal chang thing rah beihna kha Ka va kal kha ka khalh lo a, khan Pialthlengpui kan tia Pialthlengpui kam lehlamah khan he me kam lehlam pikah khan a riak dawn tih kha a chhun riahna tur kha a chhun tur khan ka hria Pialthlengpuiah tlan chho zar zar ila Pialthlengpuia kan hmai ka nang hman ang em tih khan ka chho ta chhakah khan a rawn chhuk thla ka lo khalh tawk chiah a ang thla zut zut mai lian khawp mai. Then hung hi a awm a chu chuan a hian rawn pel tan chiah kha khan kap kha a an ring ropui khawp a ka beng te ka a kiu chuah chuah mai ka hmai hi a sa huai huai mai bawk a tukin ka silai kap chu va mak ngai va mawle aw an ti zia nge ni ka hmai te sa thu thu ta ka beng a kiu ang chur chur a. Tiang hi ni ngai lo si mawle ka ti mai mai a. Silai lam pawh check na chang a ka lo hre lo. Kan thun leh kha a ding lam kan thun leh tur a kep kan bel tur kha a ni. A kep vuahna dawt a mawngan vuahna bawr kan thun a kha a lo pawh chhuak kha lo nia. E khai a ka silai Kahna chu a ding lam chu a ka kau khat hian a kau chho leh zawk a maw? Hrehna lutuk kha. A hmaiah kha chuan han vawm se chu a tluk derna tur kha a nia, chho zawng deuh hlek a kap hi ka nia. Khan malte piat dawn lai then kha ka kap a, a pang deuh hlek ah hian lai tak lo nia peh huam mai a, chumi tlang chuan a lo va deng kha lo nia. A dar kha a chhia a, kan um ta ka ulai thianah chuan pikah atanga a kal hlei thei lo, a pik ropui si, a hnar kha a tum dut dut mai a, thing han chuan kai eih na ka awm si lo kha, khulai thiangah khan a vawm te ni vawm teh ang a ti a, an vawm thin a, hnar a tum a tikhan tan tum deuh khan a ri chuk chuk a, kalsawn duh mang si lo khan a ngawi rawh, kan inhiam ang a pik hi a, dan riah tir ilang. Naktukah kan chan mai chu mawle ti kan chho ta. Chu kan che kal chu ka pa khan a thir ring khawp a, hreipui a a ruh cheh nan keng rawh u te tia hreipui lam lam nen kan thawk thla. Kal leh kha a ni lo kan chhuak leh si. Ta tlang phei a liam a lo tawi a ngaw a lut thla. Ai hawn san tawh mai a ka ti kha ka pa khan an la chu na mawle hi chhuk zawng pui chuan a lum a lum a a thi tep a sim aw ti ti anin a ngarawh i hawn san mai ang ka ti thin kha a ngarawh tan kan phei leh reng reng a ti ka khur hi a awm a tah ten a lo bawk lo maw ti a va bih kha a lo awm si lo kha thi an sa ti chhak ah khan a chhak ah khan ani tan lo tum tawh kha lo bawk niin an tho che luih kha he te hi le ti an tum he ti hman chiah kha a rum dawt mai a rawn phin thla kha a pa khan a lo hmu reng a pen khat lek hian a lo pel hman a thing thiang kung mal pui tiat lai hi mal din a chumi hrulah chuan thurpui hi a rawn zam kual thla ban rek ai lian mai a rawn let chho leh thiang deuh hian thing thiang khan su thawi tha thing thiang pil kha khawk huam mai a thurpui kha eng su aw ka thurpui te chu mi hrui fei lutuk hi a ni lo a maw bawk a a chat thla hmuar mai a a thlang lo tawi mawng kham chheng chiah khan a lum thla ta ri thla ta bum bum mai a tawpa thi reng tur kha ka pa khan a A pawrim te pawh chu va nam ang reng rawm leh ka ti haw leh mai te ti leh lawi sia. Kan hawng chho ta. Ka pa hi sakap sakap a tun a, sangal pawrim nam deuh hlek hi ti thei der lo mai kha a nia. A pui lo leh a. Kan hawng ta. Chaw kha kan nei mumal lo tuk thuan tur kha tlaiah khanin chaw kan han ei a, tlemte hi khanin tlaiah khanin a lo va hawng ula. Chutah tlang pheiah kawng ruh ka va zawh mai mai nge, thui chu ka kal peih lo ang ka ti a, ka kal tur kha silai ka thun thum chiai ka nei a, ka silai thun tur ka zen chu tam lo mang ka ti a mahse a pawi lo, ka kal hla dawn chuang lo a, ka tla tho a, vawi thum kah tur ka hriat chuan lawm ngawt ang ka ti, ka pa ka la khawi, hei ka zen hi ken bel rawh a ti a ngai lo ka ti a, keng rawh keng rawh. Chinhriat a ni ngai lo a tit a dah lui a tih khat hi ka va kal e lo mawle. Kawng ruh hlui hi a awm a, tuna kawng ruh hlui kha kawng ruh han tia ramhnuai kawng khan a pik vek tawh tho a, kan phei kha tlangdung kan chhuak chiah kha thawm kan ngaithla ta tanga engmah ka hriat lo ka hawng hnawng ka tih kha ka thlangah khan chang dawt hi a awm a rawn thlawk chho a. Kawng ruh hlui chhangah khan a thlawk lut a tle tle ta mai a. Lai chang dawt tle dan chu hmuh nei aniang a ka ti. Kan ngaithla chiang kha ei ri deuh kurh kurh, saina thil an ei ri deuh kurh kurh hi awmin ka hria. Kan bih chiang kha a hmuh hi ka va hmu ta a ni. Hmun karah khan kan ve hnai phei deuh kha Nalpui hmui ni mai hian ka hria, a rual khan awm ve deuh avang khan. Saw nih chuan saw saw hmui a nia, te nih chuan a lu tum ila thel leh thel hmak, fu leh tlu hmak hliam u mai tawh lo turin ka tiat. Khup chhuan chhan khan chu ka silai chu a ding lam kha ka kap chhe tawh sia, a vei lam te kha a changin a mawng kha a nghawr pel a, kau hian a changin a tang a, a chang a tang thei lo tiang mai mai kha ni si. Uluk deuh kap mai ang ka ti. Khup chuan chhan khan ka tin vang vang a, saw saw hmui ni chuan sawlai saw bek a niang a ka ti. Ka ri si ta kan kap kha a reh ta hmak mai a. Van ti ve ve. Fuh chiang a ni ka ti a, tal thawm awm bawk si lo. A silai pawh thun lo khan ka ve dawn a ipte kawng rua ka dah kha ka kalsan phet. Pawh thun ngai tawh ka ngai la silai ka ruak a khai phei a ka kalna tur ka silai hmawr kha ka hawl eng a thelai hi ni kha mawle ka ti ka pan chho chiah kha ani sangha lo zawng lo ni lo savawm lian deuh mai kha lo nia hma zawng zawng a thawm neih si lo kha ka han pawh tep ah khan rawn huk phut ta mai lo mawle mi rawn bei that a bak leng khan. Ka pir thla phat mai kawng ru lam pan khan mi rawn tlan phei kawng chungah a rawn hai phei mi man tum khan kei thei pa tawp in ka tlan phei bawk a ka teh ber chu kan in tlan siak kha ni ber in kawng ruah kawng ruah ka ipte ta kha kalpa khan in a chan ka hlau sia a Kan ṭham phei zauh a, tlangdung kan tlan liam kha thlang lawk kha tlangdung liam mai kha kawr te hi nia. Tlangdung kha rawn liam ve ta lo a, kamah khan ka va ding a, kan ngaithla a. Tlangdung ah khan a hliam sual kha hu kha a ri bur bur mai a, kan thun leh a, ti phei leh da da a. A lu ka kah ka duh viau lai khan a che ngun sia kah tih hian umm Nak ah in kap leh phawt mai te hian kap leh kha rawn huk leh mi rawn um leh kawng ruah bawk chuan tlan phei leh chungah rawn tlan leh lak pek ah rawn tlan phei mahse thui kha kal vak thei lo va a mu ah khanin a va inthun leh ral ka va thlen khan mi rawn um zel lo ka hriat khan. Kal phei leh kha a lu kha rem lo a, thing kha a seh a, a thinrim khan a seh phak apiang kha a seh hek hlawk hlawk mai a. Nen ni pawh ni se, a zang ruh hi kap chiak ila a kal hla thei lo a tha ber ang, a lu rem si lo, a che reng si a ka ti a. Zang ruh tliak khan kan kap leh ta a, an a zang ruh an tliah tak kha chuanin a kawng lam kha a che thei ta lo. Lungdawng a rawn tawrh thla ta, rawn tawrh thla pur pur mai ka lo en reng a ral kawr te kam atang khan. Zang thal zawng khan kawng ruah khan rawn tlu thla ta, a lu lam a la harh si, a ke lam chu che thei vak si lo. Sawn a na na chu khaw nge, tuai duh ang tawk khi lai la. Vo vak tawh mai anga vuak hlum thei tawh mai anga silai kun khat chauh ka nei tawh sia ka tia ka kap ngun tawh sia intuai ka la kan pan thla kha a hma lam kha in hai vut vut a an in hai sai si leh hai khup leh thei ta kawk lam awp nuaih si a hma lam kha rawn nem kang a ui thut deuh reuh hian a rawn then lawk leh ta mai khai vuak chiau zawi lo tawp mai kha chu Ka silai thun khat chauh neih kha ka khek kha kan thun leh a, chuti chu chuan kawrte ah khanin an inhnuk lut thla a, kawrte kha hei zawl deuh dip dep tui hi luang dep dep a, taikuang ang deuh a chep deuh hi nia. Nai kha tah khan a inhnuk lut thla kha kawrah khan a thu hmuk mai a, a khat tawk khawp mai a, ani An rei thak ah khan a khuali khat a in ta vak mai a, bawng tui dawt tak mai khan in khulh khulh mai a, sahal kha in in hlum mai tur kha kei khan ka hrethiam si lo kha, e khai a har anga kal leh dawn, a in har anga kal leh khawp ang ka ti ka hlau thawng khan kan kap leh ta a lu ah hian a bawk thlap ta a ni e. Tia tui nen a inchiah reng an hawn san pawh chu ni mang si lo a. Engtin nge ka tiang aw ka tia khan ngaihtuah vang vang a umm then tuai pathum hi zum deuh deuh khan ka zum a khan a lu ah ka kek kang vak ang a ka thei tawp in chuan a zum lam hian lehlam chu ka va chhun chawt ang a chuan a tah tawlh in ka kam kang thei ang a ka tia then tuai pathum zum kha ka keng thla a. An theipa tawp khan an tham sarh sarh a, kan kap ka lak ren rawn a. An kawi dah thut a, chuti la lehlam in a va rawlh chawt kha ka tum a. Kan phih thut mai kha huk tum ang hian a hrawk kha ri leh ta hluk mai a, kan thlah leh rang khawp a, ka pelh that mai a, ani. A thawk kha ka lo pawt rih mai kha lo nia. Ka thlah ngai ngai khan a rawn let ta. Kan te kha sum ruk leh ka sum ruk leh ka zung hnih bawk lai kha lo nia. Lian khawp mai marawh chu a ruang am kha chu lian chuan a thau em avang khan maw ka sum ruk te zet kha lo nia. Khua kha a thim chalh tawh mai a, a nuam viau rual khanin mahni chauh chuanin thim tawh lama sahrang han tawn hrep mai kha chu A nuam te vak lo ke ne lo ta chuan. Kawngah khan hmuh leh ka chak vak lo. Thil nuam fahran chu ni lovang. Nia. Lungngai khat. Naupang te te pali ka hruai a. Aw. Lo vat pahin sa pel thei chu saram a nia ka tia. Kha mi tum erawh kha chu buaithlak deuh mai hi ka tawng pek a. Sakei lian deuh mai kha lo awm niin kan han riak kha ka indan kum hi nia chuan lo varia buk deuh ti tihah hian kan u te lamah khan kan riak a, a buk kawm char kha pathum hma awm vel hianin fawvang tir lam hianin na deuh tak hian a thawl a, chu kan va ram chhuah takah chuan mahsi dawn hlai nia ro vek tawh a. Kan han riak kha naupang ka tute ka nau a kum riat mi lek lek te kha mipa pali ka hruai a, khawsak in lo rel anga buk te lo nghak veng a, chuanin chhunah lo ka vat anga tlai leh zingah sa ka bawng a, chuanin sa kan kah phei chuan tha dawn asin ram chhuak bawk hnathawk bawk ka tian pur khawp mai a, va riak ta la mawle. Kan luh tlai khan Khutah tlang phei mawng lamah khan ka zuk kal a, sa hi a vawm khawp mai a, sakhi kha ka ko a, khan ngalpang hi a rawn hawng a, a rawn kal a, thlang hian a ding a, a lang deuh na ka duh ah hian a hlat deuh vang hian a rawn hnaih leh beisei khan kap duh lo khan ka chin reng kha a tlan chhe leh ta daih a kap lo khan. Ka ui khawp mai chuan sa dang kha a reh nasa ni, sakei kha lo awm vang kha lo nia. Chuan tlaiah khan ka hawng chho kha sakhi hi ka hawn ka ti la vang khan khawnge ka tia buk hnaih tawhah khan sakhi kha kan ko rat rat a rawn haw si lo kha. Zan kan han mu kha ah tur kha naupang kha kan mut hma khanin an inchhaih a, an pa te tih dan te kha an inzir sak a, an nui a, an ah tleh hlut lai khan buk kawmchar chap kha a rawn rap ri ta bawrh bawrh mai a. Nge chu ka pu nge ni engtin? Engawi rawh u, Sani chu a rawn kal sela ka lo kap ange ka han ti a. Khan ka zungpui tiat awm vel patling in a thing ro han ul tliah lui ang hian a ri thawt thawt mai a. Khan ka va chhuak a, ka khawnvar kha eng vak lo kan chhun khan nia ka hriat dan chuan khatia ka va chhuah khan a zuang lut mai thin in ka ring ta vah lo ah khan ka hmu thei bawk si lo. Tan pawna kan thut leh a rawn kal duh lawi si lo. Mau bung te khanin ka vawm a thing thu nung te khan awm lo vawm ang mai khan a reh tlat bawk sia. A ngaih kha tha ta lo a ni ta tang khan a kai thil dang a ni lo. A nih phung hi sapui a ni khawp mai ka ti ta. A naupang kha an hlau si min en hal hlawm mai a. Sapui a ni chu ka ti duh hauh lo an hriat ah chuan. Hnai mu rawh u mu rawh u hlauhawm loh. Hei silai ka nei lo. A lo kal leh ka kap anga buk kawt an kan chan mai dawn lo. Kan tia kan sawi thla muan vel a. Naupang na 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 chu an mu khan muhil nghal ta vawrh vawrh a. Chuan khanin mi kha vel a vel mai a, khan ka silai kha a thun te kha kan belh deuh a, ka kep bel apiang kha ka ring lo a, puah loh hlau khan ka thlak zak zak mai a. Har viau a ni maw? Aw nakinah chuan khawvar dawn lam hianin buk thlangah khan khiang lian deuh mai buk deuh hi a awm a, chu chu thla khan a rawn en kha buk kawt lam kha a rawn hliah ta chumi khiang buk chuan chumi hliah chuan kan thut khan mi hmu reng a niang chu mawle a rawn kal duh si lo va ka tawp a la ka mang ang deuh khan he tih dan chu. Nin awm hle mai mi pawh ti mu thei si lo a, te vah lo ah khan ka va lut phei a, a ni ni hian nen ka kap hnik mai dawn ni ti reng reng a mi ti mu thei lo ka tiat chuan ka va luh khung deuh a maw chuan buk kawmchar hnimah khanin vah loh khan ka va lut a kan chhun kual a. Ka eng kha eng tha lutuk lo deuh sia mahse a hnim deuh chuk bawk sia chhang nen thip nen khan in pawlh deuh bawk sia thui kha chhun theih si lo khata ka va kal te kha chuan hnai deuh khan mi lo hmuh reng ka ring a ni kha chuan ka hmu thei si lo ka let phei leh ta khan kan mu tiang ka tia Ka lu bulah khan silai kha ka dah zan a, khawnvar nen chem nen ka inchhawp rap mai a. Nakinah chuan ka zuk chhing sek dawnah khan khua rawn var ta a, hei chhimbuk tuibir an tih hi a rawn hram ta lo lo va, khua var ta a ni ka ti a, ka tho a. Chuan sapel chuan ka chhuak thla leh ta a, buk kawta ka tlai ram vak hawng kha mi lo zui ve mai kha a lo nia. Bu te kha a rawn rap chhia, buk hlang lawk kha a lo hnu kung mai a, e kha hei ngei hi ni hi nizan a, min vir zan khuatu kha ka tia chuan ka lo vak kawng Pialsengpui kaiah te khan a hma chhun lama ka hmuh loh kha lo hnu kung mai a. Ah chuan han ria leh kha ka huphur tawh deuh hlek a. Ka rilru hana ber chu a eng pawh tawk ila kap pawh ni la naupang khan te nawi sia pali lai mai ni bawk sia. Kha khan mi ti rilru hah khawp mai a. A mi zan kha chu A dik tak chuan ka ram vah chinah ramhnuaiah a kal a khawhar ber mai leh a puitling ka ngaih ber mai tum a ni awm e a ka va meilah kha ka tuah eng a tikhanin thim khan ka awm ngam vak lo meipui thingfawm kha lo tam vak zel ka tuah zo deuh ti tih ta mai bawk sia eng takan tuah en tur pawh awm lo ren deuh khan ka tuah alh chep chep a. A tikhan ka zan khuat a. Ka chuan a khai haw ria leh kha ka hu phur deuh hlek a tin sa kha vang bawk sia sapui awm avang khan. Mi rawn tih buai leh khanin buai thla leh dawn riau khan ka hria. Bawng mai u ka tia ka hawn pui ta naupang khanin ka pu sakei hnu chu hmuh ve ka duh an tiat an han en a a hnu hlai zawng te khan lo teh a luang khan an lo la a. Tin A ke artui hnu pawh kha upaina arlitui tiat a ni an tiang hi ania a hrawl khawp mai kha sakei kha. Aw, a va lian ve aw. Kha mi tum kha chu ka mang ang ru ve khawp mai a, kan huai tawk lo a, tin lo huai pawh ni la, lo kap teh reng pawh ni la, a tluk lo palh khanin, engemaw ti tak khanin naupang Mutui lai pali lai ni si naupang chhia lutuk an la ni bawk si leh khan kha ber khan ka rilru a ti buai a maw ni na takah chuan khan kan hawn ta dai bulah khan tikan hei ka ak te hi insem ula lo zu hawng ula dai bulah hetin sakhi te ka rawn tlai hawng ange ka tia. Khan dai bulah ka chhuk thla a, van nei siamin sakhi chal deuh chu kan kap ta lawi a. Ka ak hawng a, an lawm dar dar khawp mai a, e hei pali in nia, ke pali a nei a, in inhming kim chiah a ni bawk a, bawphin man theuh dawn nia ka ti a, a bawp te kha ka man tir a, An lawm ve khawp a, chumi tum chu lehlamah chuanin ka thil tawn tawh leh ramhnuai ka kal chhuah tawh chuan ka lam ang an ruk ber zan niin ka hria. Aw, a nih lo thei lo ang a chhan chu ngaih ngaihtuahpui kha tam dawn a fanau te nen. Aw. Ni sia bakah sakei lakah hi chuan patlin a har khawp an ti thin, huaisen a har khawp an ti tlat a ni. A mi thawn dan hi dang deuh rauh tlat mai a. Aw, huhang khan hi nei deuh rauh a. Nia.